Naupang tawnthu fanghmir leh thu ro khawngaihin subscribe kha theihnghilh suh la. Hmanlai hian fanghmir pakhat hi a awm a, tuikhurah tui in turin a kal a, tuiah chuan a hla palh a, a thi dawn ta mai a. Nimahsela, thu ro hi dil kiangah thingah chuan a lo fu hlauh va, fanghmir thi tur chu a hmu a, a khawngaih ta em em a. Thing hnah pakhat a han chilh chhum a, fanghmir hma takah chuan a zuk hlak a. Fanghmir chu hnah chuan a lawn thuai a, a lawm hle a, tuikhur ko hlangah chuan a vah kai ta a. Chutih lai tak chuan mi pakhat hian thu ro chu awh tumin len a lo zar mial mial a, fanghmir khan a lo hmu a, a ke ar tuiah chuan a sehsak ta vawt a, a phui a, a len chu a hlauh ta a. Chu veleh thu ro chuan a dinhmun la awmzia chu a hmu leh a hmu ve ta a, lawm takin a hlauh bo ta daih a. Thian tha hi inchhan tur. Mi i tanpui a nih chuan mi pawhin an tanpui ang che. Chuvang chuan mi tanpui hi hreh reng reng loh tur a ni.